Ole tun tuma chuan vana thilmak tak tak an hmuh te bi chian na kan nei le don ani kumtam vak lo liam ta khan Brazil rama tual chung mi ten vana thilmak tak an hmuh tum hian angai na an shelo hle sakor thok lai mu ania chumka ra tanga lo thok chuakin kol phe po a hmuh thei sakora hian a khal tu om boka ti tur poimo tak an nei ni in alang mi puiten hun rei fen thlir hnuwa sakor thok lai hi abota a mitin mai chuan an thil mu chungchang chu an soi chun zom ngal chen khat chuan wana tanga thilmak ani lo pon khovel top tur ti ang ten an soi bok he thil thleng chungchang hi news channel sang sang baka internet lama po alar hle ani mi tu man heng sakor te hi khoi tanga local nge ania khoi hmuna nge an kal tak soi fiana an pe thei lo ani vana UFO maktak parking area buloka mi panau pangin van lam hoin a camera chu alekanga thira tanga siam ni nge yalang chemi lova aum ngai renga umreng vana chuan tam tak an hmuwa engchi nge ni yang ti to chung mi ten an ngai ven ta hle chen khatin UFO ani nge an ring tlat bok news channelin he chanchen hi an riat vele an ronin ro ngala khovel pum ria turin an pongzar ngal thunei tu ten soifia an tum china ma se angai nangang aum lo ani January kumsani somni pali khan Virginia Victoria na thok te chuan cylinder pian mang ang van boruaka chemi lova chu an mu rin lo dewin leilam hoya check atitalai chu mu ani boka amun ma endik na nei ni om tak ani na thok tu te hian an thil mu chu an record ta a hetia kol phe ati top tak nu hian chak takin chunglama thok chhovin abo zuita ani atuk lea factory trekin aden na mun chu an khu zuya scientist te po amuna chuan lo thlengin ma se he thil hi soifiana an nei thei lo ani ni khat chu vana thil danglam tak mi puiten mu an nei ngai ruat dan chuan van tir ko po ang view mai thei amhel ero amu chian thei lo thung van lam hoin zoi muangin a thlok chho ani ten khat chuan hei hi Isu Krista khovela aloki le aniang ti tenan soya mitam dak chu helai hmuna hian tongtrai na an nei ngal bok reilo te a abo zui ngala mi puiten aloki le beisein an ngak reng ani New Orleans a concert an nei lain thil danglam tak thleng a om Fenceden la sa a an lam mup lain amma a helai hmuna omlo thil danglam deuh muan nei Ferris te tak te chu a tha a eng om chung chuan mi pui omna a thlokwal ani concert na hian hun hlim om tak man ve an tum anima na concert azo fel vele Ferris hi a thlok son le ngala mu zui tur aum to lo bok ani mi panau pang pakhat thona chung chuan thil danglam deuh mai thona tuk ver tangin a hmu chum camera alak mek lain thil phek kwal alaya thil dum om ania UFO ninge ya rin chu alan dan bera chuan kongjim te a kar pani in tok ang vel ani thona in hetia ato nu hian UFO hi chunglama thlok chhovin van lam chu apan chho ani mi panau pang hian midang te po a hri hre ngala an zawai chuan UFO ani nge an ring hlom ani Sacramento a thianza ho chuan zandar kole chan vea light so ne na inang tak mai vana an hmu thil eng tak mai a huwa chu anin zui ani mi pakhat chuan a phone la chuakin video in alata a an hnuwa news lama po alar chho hle mi thiam ten zir chian na an nei hnuin
hei hi alien spaceship ani ti an soi ani kumin kumtir lam khan North Carolina USA a mi pakhatin kar khal mek lain vana thil eng maktak mai amu arsithem rocket nge thlona che jok ni yang rin dan sang aron piang hal ani then kha chuan UFO khovela lo thlok lut ani an ring amai ro chu he eng maktak thlok hi an nu loka abo zui le ngala angai na an shelo hle Midwest khopakhata mi puite chuan mishing angtak pian mang chuma chuan an hmuwa atira chuan vantir ko ani an ringa ma se hnuwa an hria chu tak chu thane lo ni ti hi hei wang hian a hmutu te hian rindan ngai na an shelo ta hle rindan sang a pianga vantir ko ani ring pol an oma chuti lain tharawani ring anom vele bok hei hi chu nangman irindan ni lo sei ve mai donia Airbus thil eng tak pani thlokin an umzui hnuin jet fighter hi a thlok chuaka he thil eng tak hi Airbus bula hian a thlok kualani chakle thlang zong ten an thlok kuala Airbus na ya hian an reng alandan bera chuan thona hi endik nan nei ani hetiang hian reivak lo chung thona bulan thlo nu hian rang takin an thlok bo zuita ani thona hi him takin a tum theya ma se he thil thleng hi jet fighter pilot heroin soifi ngai na a shelo thung mithiam ten he thil thleng hi UAPT nan kova aum zia chu thil thlok engia ni kan shet lo hi ani missile test military ten missile test an nei lai chu thil engmonin ati boy kumsang ha zakwa somruk pali khan Californian Big Sur Test Range US Air Force chuan nuclear missile test an neya camera la tupa chuan missile thlok lai ti boy tu amu footage a hian he object hian laser ang tak missile lam hoya kap lai chu atilanga alandan bera chuan ti tur neya thlok ani missile thlok lai hi atop tak nu hin van lam hoin UFO hi thlok chowa abo zui ngal ani UFO hi he missile te sa enroll nu hian missile hi athunun thei to lo ngala a target chu lo chamin tuifin riata atatha ani Bradenton Florida na thok pakhat chu zana na tho zo nuin in lampani na hoa thil dang lam deuh mai atong jing lama chuan wana chuma chuan thil eng tak mai amua alandana chuan mun danga kalna ang khop mai amu dan chuan vanram lu na kongka in hong angin amu hetia thlir reng lai hian he lu na kongka hi zoi muangin ain khara chuma hian abo zuita ani alan chung hi reivak lo ma se he alatupa hi alhim hle kumsan hi somni pakhat khan Jerusalem Israela tol chung mi ten vana vantir ko ninge ya hriat chu an mu van lam hoin an thlok chho ani alandan hi achiang lutuk lem lova an eng em thung ani then kha chuan he footage hi video editing aniang ti ten an soya ama ero chu mi then kha chuan he thlak hi online na an share thona tuk vera tang puin an mu ti an ron tar lang ve bok ani ole tuntumatan chuan khati zong kha ani ye